Jingzia te po chu an mi tir ten biak tang thei lo wang chuan an mang ang hle a ruala chu sur chep to bok si chan chuak tu tim chu an tir chuak ta fata ruan sui te chian tun po chu an thei ang chuan an in buai pui ve a chian nu chuan a che sual na lama a ke ru ti tliakin a thia chuak pur boka a thei ang chuan tom sakin puitu tur anon kalvat mayang ti te chuan a han hnema teu lo mai milian te ho chuan an hlok na tur pa kan ngai tua lo ke niang hiam lu tuk te chu engatan ma min ti hlei nem tin a be se sang viau lo thung kola chu a phena samai boxi jingzia te po chu an chumai mai thei to lo zinuan run phone in run sui tel ve thua run shil phei chuan man mo takin a chuak ta ngala zanthim hnuaya tlang cheng che tak ka ra chuan run sui te chu an jong ta reifen kalkwal hnuwa an ko vak vak hnuwa chuan an hmuta sham jingzia chu shuya in khai thain a hmela chuan run sui angai tua zia chu hairol ani lo I cha chu valo mum em tin aku avong vong mai hunkal to chu lo langin run sui le a unau pa chu anin hawa maka mu chat bi ke ma wang chuan a unau pa chuan thikin tuya chuan anam tata a jingzia chuan arun chan man hlo tun hun chu lo lang le in run sui chu lom ru hle ma se jingzi chuan a khongai wang chawani ti chu aringa alaka aril ru ti nem chu atum to lo bur jingzian hengju company ai tho thui soingai si lova ati chuan tinge na thar ka nei thelwa mi tin kalmai atuma tinge in hiam thumin shillo tin apom tanol kil khata chuan zini mitir chuan thla lo la ru ve mol mol buka zini chuan a phone chuainin ruan chu jingze hi kalaka changalak bo tum reng reng su tin a thin chu rim lutuk in tur an ron pek te chuan kalbo ro tin a vin choi choi mai bozing zia te chu hengju company ne na an thotu na tur contract sign tur chuan an churenga an boss ber alaron thlen thelo awang chuan secretary chuan aril ru thak le te chu adu rum rum ma se ron sui chu ron thlengin company boss ani thu chu aron soya jingzi chuan makati kher mai a shil hai boxi meeting lai te chuan ron sui thil soi lai te chu alo thlir le vung vung chin a secretary chuan aron khap ringot jingzia chuan apu chu vatloa apu chuan ron sui chu boy viaw aniang mo tin angai thu te chu lo shil luam anin chen ti she hek lo duat viaw tur te chuan a shil mul mula jingzi chuan kumni chung khan min nor lui lo la chu kanin ti shom ton lo tur hi nia alo ti veya kanor lui wang cheu ti chiang mo alo ti let ve le a jingzia chuan ron sui chu apu bula zanjia ei pui tur chuan a som ta ngala chu tiang turin in lai china kan nei to lo idin hun she ve deu ro ti na lo hnara kapu hi nuam samwak lova kan turina du che a baka in chena lekha kan la sign lova ati thlatta ka chuan apu za ve deu buk nen asom na chu anhar du ta bek lo zini chuan ron sui chu ron tloin I in chu lian hle mai atilut ngal ham hama ron sui chuan nia alian alom bo chung ko in ta lu huna hetiang in mai mai hi chu iot lovang ma se khum khata po in lamu theilo ni lom ni alo ti ve khau iwan neya kapuina tu sakwang mai mai chin jingsia ne ni neya ma se hlat tuang che ani lo chuan min tem theilovang ati le chuan jingzian hetiang ai omla hi muta che sela entin nge ngayang che alo ti ve le zini chuan min the ka mi engang mi po ni la jingse hian keima chia min du tin jingsia muthil lai thalak ruk te chu ain tira kanin kar thuk to zia hi tu main rol thei to lawang tin ain soi thei khuma I soi zo to chon chok ro jingji hi chete main ka ngai vin to hleinem ma se min musit em chung hian kan hnu hnu chi mangai loisia in chena lekha san vat turin ni lo ti don nia ati vele sia sia zini chu thin rim lu tuk chuti lai chuan pon lama hian mi pahni ron sui man tum te hian an lo bi tharenga ma se an thalak nei chuna chuan a hmel chu lang bok si lo khoi zo nge ron sui an sha si lo wang chuan an pahni chuan an man taringota jingzia chuan zanre ei tura anin tiam to wang chuan ron sui lam tur chuan avakala kong khar chu han kik tat tata
ma se a be sei lo te vin chang tu nom lo a han kol po chuan an chang thei da bok si lo miswal te chuan ruan sui te mit chu an tuam sak la ta a khoi zo nge ruan sui an ti chuan zini hlaulu tuk chuan ama zo khi tin ruan sui chu ko ka ke chu min chhuar u a ti ngal chung a beng cheng re ubok si ruan sui chuan an ni ho hi iti thin rimani chuan ka ruali ni thi khopang tin lo khapa zini la chu a chap chok to bok si min chhuar lo chuan cheng group in an chhuah ho lawang cheu ti te chuan han vo let ve do na ani chuan kan chhuah thei lo hlei hlei che ni chu ngoi mak la ani lo chuan kan that du ma yang che tin an khap le ruan sui chuan tu thil ti nge ti sha tum ran chuan a nan chui theina turin signal a pe chuak ru zawa zinu te po chuan signal chu lo dong halin chet lavat lo chuan ruan sui chun ngai chang ru renga jingzia po chuan ruan sui omna chu alo chui ve mek bok a omna china shiat vela man mo tak chuna chuak ve ngala biswal te chuan mun re de wal chuan ruan sui te chu an lo phar beta li mei jingi chu an bereng boka ruan sui chuan hetiang ti tura tir tu cheu hi li mei jingi ni tero ati chuan anu shun chuan ngoi tir mak tur chuan ron tia an che man phur chia tia chuan jingzia chu ron thleng hlo chu vele miswal te chuan an chem te chu ruan su ngonga chuan an chuk to taran mai chuta ruan sui nu shon chuan pakhat chawa chan chuak theyang tunge du thlang ro se tin thuron pele jingzia chuan ruan sui melfat zin la chuan min chan ro tin alo chap cho boxi thualo tiam to sia wang chuan she tak chungin zini jok chu thlangta ruan sui chuan min tha thlam karing renga alo ti sap jingzia ti an kalyam chuan akutan phorna chu atal phela miswal ho chu a beilet veta insola chu alo thiam em mai boxi patling pahni po chuan an hne lo ngang mai reilo te ya atuk zal dera jingzia po chu man mo taka run let le in I chayam tin arun ngai sakvata ming ngai tuang deuh khanom su ko mi tin wam lo zok lo tin a bicha pe lo jingzia na lo ngai sak ve china te chu sum do na wang chawa ngain alaka be seina lo nei chinte alo ring chin te chu a in chir hleya in zom na nei pui shim shim po chu a du to lo akal santa a zinu po chuan I dui thlang fel to a ruan sui hezar boy to su tin jingzia chu alo shil ve bok ruan sui chu zinu thuro nangin in check up in damdoina chun an oma zinu po chuan angai sakina duat hle thokrim lu tuk lo tur te chuan a shil mul mul renga zinu chuan thamwang te vin ha chol ro company chu kalo ngai venang li me jingi po biru na savyo ma se ain thup seng pik lo I dam chathuna ma kan la don nia tin jingzi ai ro engma sha tir ve lo thu chu a shil ngal poka zini po dam doina chuna ve thowa doctor chuan a chawwang mai me ni kha lo thon tur lo a chale mayang ati chuan jingzia chuan ruan sui chatle chato chu azot ve ngal poka ma se dam lo dang chanchin lo soi chwa ve ngot chu a rem lo thuina lo changa a secretary chuan ni jana thil thleng kha ruan sui mel ma te ni in rin hel kai mi pahni an man to ni ome tin jingzia hni na chuan chanchin chu arun report ve zung zung bok zini po damdoin khuma muin phone te lo wen vel mai in adam chat mel viawa ma se jingzia lo lu vela chuan alo na der ngala kalu hi hai reu mai doctor min ko sak the ngem alo ti tul raya jingzian doctor khani chat vek thu soisia alo ti chuan engtin nge ni thei kanom lo via wasin anti swalan yang tin a chang ve tata jin tinge teng hiani om tata ati le chuan ruan sui wanga ni thu chu alo shila poi soi lo mel de vin oma in bum tir reng reng su ti swaling ma ka nei lo min ring lova mi ati le zut zut engma sui ngai lo tin akal santa a jingzia chu ruan sui kan turin pangpar nen damdoina chuna kala ma se anlo lu tir phal tlat lo apasal kania ama mutur hian tikna ka nei alom ruan sui ta na thutluk lo siam ve ringo tur hian tunge moi ni le a han ti po chuan zinu chuan ruan sui du da na lom alan dan chuan ama enkol tur nei to a
ma se nang chui ni lo chianga alo ti deuh kher anin mel rum tun kher mai ruan sui po chuan dam doin chhuah san ve toin jingzia ni na in chenna lekha sain tun turin an kala a ho do na jingzia chuan kalo thang che ti in ruan sui chu zuya bike pakhat hi ron tlanin a ron chu chep ma se alo pot chon man hlo alangai tua zia te chu a hil chuan ingai sakna ka mo lo danangin kanin chen zo chia teng henom to su tin in byak chun chum zel po chu tu to lo ruan sui kal liam tur chu kumli chung khan kalaka engril ruma ipulo tak taka mun le tin a thlir vong vong zini chu inin chen tak taka mi ti bain jingzi office ha chona ron luta o ti ringo chona lo chang a chat chu tuna chon ka ta dhuni nei tam tonga tina kwa vela ka boiria tia lo nara tumpo chuan kanin hmulo na rei to si I office a hian ka ngak mayang che atile zel jingzia chuan sha sol palinei ka ring farnuang bakin ka en lo che baka thatho tur ka nga lutuk thil dang te turin thahui po ka nei lo ati ta thlota kalo phur mama ka thiam lo ani tin lungoi lo tak chuna chuak ta na na ma se an mani rupo tu li mei jing chu ruan sui no shona ni thu an shil chuan ti fu ain ti mel hle thung office la ma chuan ruan suin pasala chena a hna zum nge to don ta ka wang chuan an lo lom hleya ani po chuan in thokrimin in thokchatlang hle mai tin buna sapek tur thua shil ngala an hlim tlang lai lai khop mai zini chuan ruan sui la ka phupalak nan li mei jing chu muta a li mei jing chuan mania in ro po na thlenga khan ruan sui ruk bo kha kan tumberania ma se kan tina tel ve che a tin thu pha te chu a han choi tel ve lia sha sol pal thil wang mai ni kha tuna chon hmel mai nang kan nei to a alo te chuan engei ro manna alo ti fat hengju company in singing competition an bot saina pakhat na chu company product spokesperson ani theido na pakhat nei ni thei hlo chuan bo group ten hengju company thodun puan tumna hian kan pui theianga engemo kan hlo chuak thei mai the ani ati chuan ti dana sha thu chu lo shil ve boka jinu chuan ran sui hne na chuan singing competition a tel tur lis a chwa to thule jini po tel ve tur thua shila jini chu kan tel tir ve lo mai do na mi ati chuan kan product spokesperson kan thlang do na tu te po hian chance inang ve kan nei tur ani jini po in tin with joker chu ngaya tilo zini chuan in ti sekna hlasak tur po dong fel to in li mei jing hne na chuan chati vyau thu chu shila zu haya phuani kha ala phua reng reng moi lo om lo ati chuan chu tianga midang hla lo man ringot te chu tin aril ru nuam lo dewa ma se khovel huwa pa in ti sekna po ni lova a holutuk zu haya beram danga omna rei to baka midang pon a hlan sak ruk sak fawa angai poi mo ngai lo a hlatam tak zinga pakhat ve mai ania nangma phuangin ngai to pro ati tlat ta ka chuan ngai thatak chuan om vele mai zini chuan Mr. Wang a chu lo nga ka Mr. Wang a po churon thlengin tale ni lo nei thalhe sia kalo shi har ma ma ni ma se ka thei to pin ka puyang che tin arun fak luama zini pon a chan chu a chadon jaw wa sha ta wang chuan jingziar ri ru po a hne nge ringin a phur hleya inti sia khun lo thlen chuan zini po zai turin stage arun ding taran mai he inti siangna tan hian kala phua ka ron chadona hela hi mi pakhat kumsom chuang ka ta na omreng chin ta na ni tin thiam tak chona han zai chan ta ruan sui po chuan uluk tak hian lo ngai thla a chu hla chu a hriat nu ang ta riau vin a hria zinu chu a hri rutavat zini po do ta soi ti lova chuan azai thiam ngang mai just te lunga dumani nge yang pakhatna anita hiala spokesperson ani thu an puang hal bok midang hla phua ru tu khan faka phul ove tin ruan sui chu kong khar lama chang chona ron awa kong khar lam chu an hoi ngal thup buang changa stage chu ron panin miss cheng hela hi nangma phuani thu khai sui ti ro a han tia ni tinge min the ka mi tina lo changa
thik chia lo ve ma se ka chiampa zu hai hla ne nei angin kalo she dewa nangma zia nge min entir la kan fia do na mi atile zini chu hlau thongin a thin rim kher mai ruan sui ni na po she ho lo chuan security ko ro u boina siam ching he shwai chhuak vat te se ati ve ringoda an host chuan hengju tech company nei tu ni thule competition hwai hot tu ni thu chu alo shil ngal vat a chhong ngang mai just te la chuan miss roni sui chu ti kem soi vat ro an lo ti ve box si zini thin ur mangang box si chuan I champa zok chuan ka hlaru lo ti soi thei bi ka mi ati let ve ta ringota chuti lai tak chuan I hla phua ka ruk dui ringa mi ruan su kanin hmu lo na re ta hle mai tin zu haya hla phua tu tik tak chu run lang ve hlol bok zini tan chuan ti fak ngai na pom to lo ruan sui ti no pon lai chu run langin zu haya chu ru ma run luta ingei ron ti don alo ti chuan inu shon khan ti boile to che mi alo tia ngaya ka nei to lom tia chan po chuan miswal nu la hi tin ruan sui nu shon chu angei hlea hey ka thu zia hi an ro tin en tira engma sha thiam lo awang chuan kan puitlin huna hla ka siamanga ishe thiam mayang ati taringota tun hun chu lo lang le in ruan sui chuan engtik khan ngei lo huwa tinge min shil lo voinai local ho chu kalom hle mai engtia ti mai tur nge ka shebok si lo ma se hun takai lo langa tin alom zia chu shil mol mol thil thleng palani lo itan leo leo kalo kir le ni hi I chan ka ni na angin ikianga ko hi irim ti mai lo mi atia ma se ran sui chuan hnar thung zini chu internet a chanchin dar vak wang chuan alom lo hle engkim ka ching fel fe kangi ti ni lom ni tin a secretary chu hawa kara chang chuan chhuakin a chante chu wa zom vea ma se anno bicha du der lo alu san vek min ma mola in kala kain chatte lul nen in la ve khopang tin alung oi lowa in chunga lu ve tumin somna lekha chu han pe a ma se somini velo tin lun lo phal le box si lo zinu chuan ruan sui office a lu pa chuan zini chu an company in an contract ti top sakan tu mani ome thudi kan hai chuaka heti eme mother chakhi kalo be se lova ai zu ni na tlak set phangi don ni hi aron ti lut por pora ruan sui chuan a phu tok chia lom alo ti mai zinwan enge ti the ni han thlerila ati le chuan hetianga min tak chha thian pumthiam haran ti china ngayo le turin a thlak de wa chet po puyan ti lo pha chin ma se ji ni hi chu kan pi tumber po ni lova chuti chungpo minna ti thinrim fo ni chuan kain liam mai mai bik lovang alo tia zini chuan jingzia puina dil tum chuan khatiang mai maya khan kain tal o kania molmin tiem ma se min pui theangem tinange na jingzia chuan tunlai chu kamutlem lu tuka ka chawriau mai hachol ka du nang pum ma ro tin akal sana zini lungoi lo chuan li mei jingi chu a phone ta ringot ruan sui nin hianin lo chang du na mi online comment khain te ruan sui an fak loi loya ki chu min sui char char asin min ti chat fe khi tuma mi tien an khum ton to na amazing la chuan ishe thiam thot lawa mi ruan sui ro man na fe kani kha ril ru chatak puin ka pui chea amani na chang du na min langai chuwamo alo ti ve ta ka chuan zini po ain beng dai ve ta deu he tiang reng hian kanin ra pe tir theilawang a chaklo na jong chwa patang che atile a ruan sui le Mr. Lua chuan thingpui in dunin ruan sui chu a faklua ma Mr. Singapore run thleng vein ruan kupa ruan sin hua fanu moi nia tin ain hmel shatir ngal zung zung thokho tur chuan anin be fel ngala kil khata chang hian tuemo hian thla lo la rumol mol zini mitir lek chu lo ni in thalak chu thedar tur chuan ti ngala atuk zinga chuan jingzia office kal tur chu hi en lok te tin zini chuan lo chela thalak chu en tirin ruan sui ni in ka shia engtin nge tiang hian ti thei mi ho sa kup kol chin an ti hi an phwa chop mai mai mokatia
he tiang ani hi kalo be se lo reng reng mi pa la hi auction company a an president sangling zu ani hi an chung kwan ho sa te mai nia o a thlang thiam hle mai tuna chuan ron sui ni na dik tak hi i muthiam to em tin a hek seu sewa ma se a be se lo de vin jing zia chuan ron sui hian a thil tum ti hlotling turin mi pa mangchang kai ngai lo khatiang thudik lo kha chher tam lo la sweater box su ani chuan ngai poi mo lo ma se a chung tin an tur pha thei tin ron sui chu lo chan tlat patling ho hian poisa in choin ma zung an khel lai laya nula pakhat lo kalin i lo lai in khel mai maya bekal yang che ti kha tin ron si haw chu arun haw bur bura ka chak vela kala yang che alo ti sam mai ma se nula chon anor chen mai boxi in chen rot ta hial ani la chuan kalbo dai ro alo ti san le maya ron sui chu apin en sen ria eidun an tuma wang chuan apina chuan avakala ma se api lo om reng reng lo angai chalo chuan avakol vat a chang thei boxi lo a message don chu a han en chuan ka kutai pi om zon hui du chuan ron kal vat ro ti hi lo ni man hmu tak chuan a chuak nga la ron zun huwa chuan a pial nu chen chu a in chhir le deuh nge ni ka thiam lo ani bek kha i du ni lom ni khanu kha ka zon hmu vela a hne chungin poisa kala nga naktu ka kalei sakang che tin a thlem le na sa hleya li mei jing i chuan ron sui pi chu alo shoi chuak dai hi lo ni au pat deuh to wang chuan kai tet tet pain thu oi deuh khanum ro i tunu ka kuta omania tina vawa ron jin huwa chu aron lu thlul ron sui pi fapa ni ba ka li mei jing e pasal chu alo ni renga kanu hian he tai nge ron ti tin a shil hai mel viau li mei jing i chuan min ngai de fa min ron tlo ni hi tin to talo soya anu po chuan ron sui din mun ti der thona du lo wang chuan dot lo soi vein nie ka ngai wang chawin mejing hne na min choi turin katia tin dot lo soi ve bok mejing e chuan tinge lo le thuta ati chuan poisa ka nei lova enge moza chu lo transfer te ati ngal zung zung poisai nei lo wang ani ka ring renga ti pa chuan poisa chu transfer ngala i du ka pe chia inu nen kanin kara hian rin rol su ati chuan enge ti tum kanu ni hi alo ti vat enge ni vak ke zo vek don pon hleinem ati ta ka chuan ngai sam tak chuna kal san vele mai buka huni nei chuan damdoina kan fapa kan turin kal ve thinang che tin acha zui lom loma